hun kal to lo langin jinje le fe kal nu khan jaw chuan fan ki chu fakin kut beng meu hian iti chale mai alo ti fan ki chuan kapate wang vekalom Mr. Liang kha minin mil shatira nangma ani achan chu alo ti ve thung jaw chuan nilawe jin group atanga ka chwa nu pon ala thopui du thau che a I thiam na wang leo zo ka ni alo ti fan ki chuan ani chuan nakina kan company ya lokalin namin thopui du angem ti in lo zo ta jaw chuan ka tel lawin yom thei do na mi chu wang chuan Mr. Fan ti in min kau tuang che ti in kis chu atum fan ki chuan lo dangin lai deuh tak hian restroom a kan kal lok ange ti in akal ngal dai hei wang hian ni china fe thil soi te chu a sha thei pha a jaw chuan fan ki kalve le chuan sunjing chu bia in jinje hian chairman ani nom sa reu mai enge moti tur kan pe ka nga ya ni ati fe chu damdo ina chuan lo thleng to in room 209 chu azong kwala mu in alu tlang ngal fan ki chuan lo zoi ru ve cherin a room lu na chu maka ti hle a hei chu bai fan na room kha ani sia ti in lo thong deuh hian na zui lut fe chuan bai fan bula chuan dingin nang hi mo jin fanu dik tak chu lo ni a email thareu hle mai ma se he khovel hi chu affair lo ani jin fanu chu pakhat che an om thei chu keima ka ni ti in abe ka chang chuan damdoi enge muni hi a phor chhuaka bai fan chu pe ka lo tum fan ke chuan lo en tharengin phone chuan lo record veka fe chuan damdoi pe ka tum lai tak chuan vadangin fe lau thong le mak ti mel chuan nang hi enge ta hian ni lo ti alo ti fan ki chuan ichunga hian lom thu soi ka ba ani nangma wang hian ka unaunu la ni moi tur dik tak chu ka sha thei pha a alo ti fe chuan damdoi chu a hnunga thukru tat hian enge soi omja chu ke hi I unaunu chu kanya lom ti in alo soi fan ki chuan phone a thil record chu alo play ya fe chuan enge du a ti in lo zot ngal fan ki chuan ke hi du om le ngil nei tak mai kanya unau dik tak te anin chen sang reng hi ka mu thei lo unau dik tak an ni angin omdun le nge se ka du ani alo ti dai fe chuan no lo zet hian ani chuan tian tiang engzat nge I in cher soila tu ma ishil don lo phot chuan jin groupa ka share chan ve hi ka pe yang che ti in rem siam pui chu atum ta ringot fan ki chuan I share chan ve min pe yang mo ma se awa in ka du box ya engtin nge niang alo ti sak dai fe chuan fan ki ka vo lo khang che du a me su khatyang kha soile to su a thok don chuang lo alo ti fan ki chuan ti lui zual sawin ani chuan ka che dan tur isya ni mai alom alo ti fe chuan engei thil soi omja chu lo ti in fan ki chuan ka che dan tur isya ta ka chuan enga ti nge jin fanubo ang khan lem ila chan renga soi to lo turin min tia mo a thok don chuang lo nge tu na hian min ti hlawi tum zok ka ti ang ka ti kha ka ti lo I ringem ni ka fin ja hi ka in sha chuak ve cha rang takin kaman chuak ba thei che ania a ti fe chuan fan ki ka vo lo kang che iwa nei shi mai ani hi min mu niam reng su alo ti fan ki chuan ka wa nei wangin ka mu niam che itia mo heta lo kalin ka unaunu hi tura shai hlum I lo tuma soisa a pheldar vek pon ka chhuatir thei che ma se ka chhuatir lawang che chu po chu ngai dam na sang ber ani to zok iti lo mo alo ti mak fe chuan ani chuan kanin dor ton thei don lawani mo in dor ton thei si lo chuan ti in a bek chulak pa hian chemte chu a phor chuak fan ki chu vi atum tamaye I unaunu hi I thi pui theyang ati a fan ki chu lawin dang manin ama zok chu angonga chuan chemte chuan a tin rana fe chuan engtin ngei lo shat lok thei ati fan ki chuan han ngai to changte kalau zui ru char to zok mai thei che asin
chem te I thuk ru ti kalau shelok vek to alom ti in abe ka dam doi chu ala chhuaka ka ngai to changa nang hi jin chung ko fanu ni reng si in engwanga mel sha lo ni khwa po shelo chu dam doi ke nga ti na tumin vapan nge ini nge pui tum zok ti in kalau she thiam lo vela a ti fe chuan enge soi tum chu alo ti henu hian in rema du le zo kanyang a khang ati zong te kha chu athu hnuaya min da atum wang zok nge tuna chuan ne har sa tak angin langma se ato pa chuan ka hnuaya hian akun thau tur ani tia ngai twa neu in ni isoi dikalom heta hian chanpui tur zo kinalom kalau kal jin chung ko fanu ka ni hi engwangin nge mi tin tur chuanga kalngotang alo ti fan ke chuan adik cha ka chan chaber mishil dan chuan thil tha chu midang po kan pe vezel tur ani mi thatak ni in thil thatak ilo keng boka ani chuan ka chan chaber ayo in hedam doi hi ka pe ve angche ti in fe ka a chuan dam doi chu athun luya fe chuan du lawa atal ve lai tak chuan bai fan chu lo har chuak thutin fan ki alo ti fan ki chuan lo mu in bai fan ti in phok deuh hian lo ena bai fan lo har chu fan ki chuan boi pui nga lin fe kha lo tlan chuak ngal dai bai fan chuan miswal kha atlan chhedai ania alo ti fan ki chuan apoi lo atlan se theya ma se abiru reng thei hleinem ti in lo chang bai fan chuan fim takin ilo la om thei thin thawani hi ati a fan ki chuan chapa le zukwa pa chuan atopa chuan ilo har ve ta a ati bai fan chuan kalau har ve che a chuan I chap nga lamo nang hian milo lo me lo ani mo ti in zot fan ki chuan engtin nge chu tiang ani theyang kalom lutuk hi kathi thei hial zo kang chu ti in ami tuite chu shu sok pa hian doctor kawange lo check tur che in lo che su tiya kalmoi tum chu bai fan chuan lo dangin thil zo ma sak phot che ka du a ka una pa chu izong muta em ka sha dan chuan jin jau ania ti in fan ki chu lom mil deuh hian lo nui saka bai fan chuan soi zomin ka sha swal zok nge khanu khan kalema changni in ka she boka alo ti fan ki chuan nilowe ishe dikalom engtin nge sha zoka ti in lo zot bai fan chuan koma hian umreng ma ila ka sha dan chuan tlemin pon lam thil thleng hi ka she thei zela ama kha chuan engtin pon tum ma ila ka har thei thlot lawa ma se din mun lo om taka iding ti kha she lo wilang chuan tunang hian ka har chuak ma kher lo mai thei ani alo ti le a fan ki chuan chapa hian kalome min chan him zel thina wangin alo ti wat bai fan chuan I amai mai lutuk tuna te kha nangma lo min chan him tu chu alo ti fan ki chuan ngai to ti sha takin chapa chuan akwa le ringota jiya chu ina omin alo in siam mek la yin fan ki khan lo kol jawu chuan noi pa in min ngai deuh to ami ati a fan ki chuan jawu I unaunu ka mu chuak to ti in lo shil jawu chu makti in angoi deuh hleka tak ani em ti in zot ngal khoya nge ati chhun zoma fan ki chuan damdo inania ti in jawu chuan kalokal nga lang ti le chwa chu arwal nga la damdo in chu rang taka thlengin bai fan chu fe nangma hi ini tiro arun ti nga la bai fan chuan ka shat na hi la chang vak lo ma se ke hi ti in angai to deuh hleka fan ki chuan lo soi sak ngal watin an DNA test result chu jawu mu pa hian hi result chu ania ama hi ani nge ye inu nen po thisen inzom an ni nge bok 99.9 la yin ai milania alo ti jawu chuan ke ki kalom lutuke ti in bai fan bula chuan a chu na ya fe una pa hian ngai dam dil che ka ba ani ati bai fan chuan chu tiang soi su ama khan ka bau na chan chu ka infiam pe em wang kha anya ba ka ki soidan chuan khang ka bau chung zong po khan nom sat takin ilo om bik lawati a ti in lo hnem ve
jawu chuan ka chunga chuan engpo lo thleng si ka phu tok che alom kan zong mule thei che hi pathianin thil pek thaber min pe ani alo ti bai fan chuan thil pek thaber kanya mo ani le ki hi engia ni ve a ti fan ki lam chu hoin fan ki chuan lai deuh tak hian alo ding ngoi renga jawu po chunui topin engpo chu ni se engtin nge fan ki nen hian inin tun thei ti in a zot bai fan chuan soidon zetin fan ki chu ena fan ki chuan thuru kani alo ti tlat fei chu lo thong le ngai to nei ti sha dewa lo ho in miss fang chuan fei enge dik lo alo ti mi in anti du da che em ni ti in lo zot wat fei chuan kanu ka thalom ti in jawu chuan miss fang chu alo ko la fei chuan lo thong deuh chuan en rengin miss fang chuan hello ati jawu chuan kanu ifanu dik tak chu ka zong mu to ani aron ti miss fang chuan makti mel deuh hian ichiang mo alo ti a fei chuan an man chuak ngei to ti sha thiamin alo en ve reng jawu chuan o ka chang alom tuna hian damdoi ina omek chenkin fei lem chang ming kha ani a ibula na yem ti in lo zota miss fang chuan fei chu en deuh zewin ome ti in a chang jawu chuan ani chuan local la tum dur hri su kalau thleng photang ati a miss fang chuan ole ka sha thiame ti in phone chu ada fei chuan kanu ti in miss fang chu alo phu zoka fei chuan ka una pa chuan enge ron soi ati miss fang chuan lau thong deuh to ti sha tak hian engwak ma soi lowe angai to deuh hlek che anyang ti tur ka nei ti ka sha chhuak cha ka wa chhuak lok ange ati dai fei chuan ole kal ko nga te fim khur ro ti in miss fang chuan chang lem lo hian na kal sana fei chuan sha thiam ti sha taka mel rumin a hnung lama chuan thing chula in azui ve a miss fang chu a hnung lama tangwa in thuthleng chuan a phuar hlawma a sira chuan chemte keng hian a thu bok jawu te polo thleng ve cha in chenkin engthil ngei ti a aron ti lut fei chuan miss fang chu chemte a tinin in lo thleng thei ta mo alo ti miss fang chuan bai fan chu enin fei alo ti wat bai fan pon kanu lo ti in fei lem chang chuan inin mule ma ani he no hian ka bum che ang khan a bum ve che in I hlau lo bem ni ati miss fang chuan ka mu che atang khan ka fanu fei ngei kha ani ti ka she thei alo ti a fei lem chang chuan chutiang taka isha chan te chuan nga tinge a ma khan ke hi min lo pom ti in a zot miss fang chuan khati la kha chuan fei mu ka du tu em wang khan kamit kalo ti delani ti in a lo chang fei lem chang chuan miss chenkin ngoi mak ro ti in chemte chuan a lo tin hnai sau jawu chuan thin rim deuh hian kanu kha chwa ro I du soi ro ka pe vekang che a lo ti chenkin chuan Mr. Jin po athil phal ta hle mai mo ani chuan Jin group pui hi ka du ani ti in jawu chuan ole a tha boina omlawang ti in lo chang fei lem chang chuan Jin group chu min pe kirem pi tak ang mo ti in a zot nun le jawu chuan kanu kha chwala chuan kanin berem don nya alo ti chenkin chuan inu hian khatyang khop khan ati du da che in a mangai lo che a swan inu tan hian Jin group chu I hlan phal che ang mo ati le jawu chuan chutiang te chu ro hlu tak an ni hleinem I du chuan I nei vek don nya alo ti wat miss chen chuan apoi hle mai ka thil du ber chu inun ti chat vek hi ani ti in miss pang ho nga chuan zai chu atum tamai jinje chu nuam sataka company lo chudar darin national trade roxing le fungnu he company chaber te ne namang chang kan tho dun zel the ni chuan he ka chairman din mun hi din mun lo oma omlawin a nget sau don ti na anya he company te hi man chang Jin group chan ni to chinan ni a tho ho hi an du lo rin na po ka nei chuang lo boka ti anoi pa hian jinjawu tuna chuan engkim hi chan vek tak to do ne ati a alo lim vel le na thok pakhat hi man mu taka lo lutin Mr. Jin thil chalo taka thlenga nia aron ti
jinje chuan enge soiro chatakin ichong theilo emni alo ti chupa chuan national trade ho khan jinjawu nen lo chuan thodun an du lawa jinjawu ani lo chuan tuna po hian kan thodun na hi chhun zaman du lawa ni alo ti jinje chuan thinrim deuh hian inga ani chuan rosing le vengnu ho kha engtin nge ti in sot le ngal chupa chuan a soingam lok lawa jinje chuan soiro ti in lo haw anni phei chu national chat aya duom lo zo kan ni alo ti chuan jinje chuan makti in a thu nok sinin thakin ne chenkin nin miss fang zai tum lai mek chuan jawu chuan lo dangin bai fan le fan ki pon an lo pui ve a min thlara u chemte hi thlara u ti in anin nyal chemte chu in chu tlangin chenkin chuan jawu chu avit ta hlawa fan ki chuan pate ti in bai fan pon una pa alo ti ve a chenkin chu nek dorin alu chu aso a thole turpo chu a omlawa jawu chu fan ki le bai fan chuan bai puya jawu chu ni kho shelawa omin fan ki le bai fan chuan hlau thong deuh hian an bai puye jawu chu damdo ina lo da in alo har chuak ve che a fan ki chuan I lo har ta mo enge an alo ti zung zung jawu chuan hliam chete chawalom engtin vak ma ka omhlei nem ti in lo tong thlamwana fan ki chuan engtin nge chu tiang chui soi thei doctor khan kha ai khan vi thuk che seng chuan ilung a vit thlengang atia sin alo ti a jawu chuan mase a thleng hlei nem alo ti wat miss wang fei dik tak le apu ta chu lo thlengin I har to mo an lo ti lu ta jawu chuan kanu kapu ti in lo chhon wat anu chuan I tha em ti in lo ngai to ve to hle a jawu chuan ka tha e hliam chete chawalom ti in anu chuan engtin nge hliam chete chawani theiang inu hian ngai dam dil che ka ngai ani min ngai dam ro alo ti a jawu chuan chutiang soidu su ti in adara chuan na va khoye anu chuan aku chu lo wanin ama khan fei bo wang khan kalo dem thin che a mase I thiam lo vek hi ani lo ti ka sia ka fa te ve in ni a kalo dem dai che a keima vek hi ka ni in pani khan veng hi ma en kol thatur cheu ka ni a keima wang ni lo seng chuan miss jenkin po khan atina lo tur che ania itan hian a fer lo ani inu hi ka thiam lo ani ti in ain thiam lo hle a jawu chuan nu hun kal to chu hun kal to an ni a in ti na tir to lawang chu baka kan chung kwa hi kan kim vek thei to a kalom hle mai chung ko thar kan nei ta boka ti in miss fan chuan fan ki chu enin a ku chu lak sak pa hian jawu kut nen chuan na wana chung kwa vek kan ni to ti ve in fan ki le jawu te chu anin en deuh renga an chung kwa chuan hlim takin an oma jawu po lo tha chuak ve to hle in company chairman din hmun chu alo chang le to boka na thok pakhat chuan I lo le le hi kan lo ma che chairman jin jawu ti in kutan lo beng amma alo social tu te kha lo in beru nga sap in jin je pon phur lo zet hian kuta beng ve a jawu chuan ka omlo chung khan rim takin kalo be seya a thok lo chu ka chin chha ve kani tuna chuan an hming kalma piang te hi HR bula in ba na thelu turani ti in pakhat na chu jinje ati jinje chungeng taka kalmoi atum chu jawu chuan nang hi ithil ti swal kan sha chwa vek to wangin idam chungin je la huni mang to don ania alo ti le mak jinje chuan ti thei anei to lo ti in sha chung chuan a chungal nok sin to ber lo langin fan ki chuan in nei kor moi taka ha a fei chuan in nei thu cham turin alo swai phei jawu bulan thlen chuan jawu chuan akut lo van pa hian in nei kor ha a ka mun hun ber che khan kha I hak nun na ber tur emo kalo ti a ti in fan ki chuan chu tiang soi su zan hun ka man pui du lo mai tur che asin alo ti jawu chuan katai ni to chu tiang chuan min ti thei to lawang alo ti a fan ki chuan ani mo ti in apu chuan in kis ru ti in lo aw midang po chuan an lo chhun zum ve a fan ki chuan lai deuh tak hian ipu chu karin lo dan deuhin alo che a ala tun lai ve hle mai a ti jawu chuan
ani chuan kapu chu kan ti lung oi mai do nim ni ti in muang chang chuan anin kiss ta vong vonga a top ta.